Lalpa Isua hmingin chibai vek u le. He vawinia lai hmunah Pathian thuchah sawina hun tha tak mai kan nei ve hi ka lawm hle mai a. Vawinia kan rilruah Pathian thu eng eng mawte chuan awm mah sela thil tam tak sawina hmun a ni lem lo va. Chuvangin thil pakhat han sawi duh kan nei a chu kan ram ina kan mamawh nia ka hriat. Tunlai hmun hrang hrang kan thlir vel thin a, Pathian thutak kan uar a, kan ramin Pathian thute ten thlarau te pawhin kan duh tlangin kan hria a. Chutih rualin vawiinniah hian thlarau thianghlim hi kan ram hian eng ang chiahin nge kan teh, thlarau thianghlim hi eng angin nge kan ngaih tih laia hi ka rilruah ten awm a. Tin, Thlarau Thianghlim hi eng ang chiah teh tur nge tih te hi ka ngaihtuahna hian a awm a. Chu chu kan Pathian lehkha thu hmanga heng thlarau te hi kan zuk teh a, thlarau dik tak te hi kan hriat hi angaiin kan hria a. Chumi chu sawi turin kan rawn inbuatsaih a ni. Hmasain Pathian lehkha thu kan lo chhiar ange. Chanchin tha zawna bung sawm leh bung 20 chang 22 leh 23 thu hi Tin, chung thu chu a sawi zawhin an chungah a thaw a, an hnenah, Thlarau Thianghlim nei rawh u, tu sual pawhin ngaihdam apiang ngaihdam a ni ang, tu sual pawhin ngaihdam loh apiang ngaihdam loh a ni ang, a ti a, tih thu hi kan chhiar duh a ni. Thu kan chhiar Lalpan malsawm rawh se. Amen. Heng Pathian thu Thlarau Thianghlim nei rawh u han tih hi Kan ram dinhmun an en hian kan mamawh tak meuh meuhin kan hria a. Hei Zoram dung leh vangah thlarau hnathawh a rawn thleng malh malh mai a hmun hrang hrangah. Chaw thlarau thianghlim hnathawh lo thlengah chuan hmun thenkhatah chuan pem khawmna thlarau a thleng emaw tih mai turin a thente chu chhim tawpah te an va pem a, a then khaw chak tawpah te chutiang ang chuan hmun hrang hrangah ti hian kan pem khawm nuai nuai mai a. Chu chu thlarau an dawng lo va ti la, thlarau an dawng ve tho mai ni. Tin, chutiang ang chuan tunlaiah thlarau hnathawh tam tak kan hmu a, TV ah te leh phone ah te pawh hmuh tur tam tak a awm. Chutiang ang zingah chuan eng nge thlarau hi eng ang thlarau nge ni tih hi kan chhut atana pawimawhin ka hria a. Vaineng kan duh chu he kan Zoram dung leh vanga thlarau mite hian thlarau thianghlim hi kan neih tulin ka hria a. Chaw thlarau thianghlim chu eng ang chiah nge a nih tih hi Bible Pathian thu hmanga kan zir hi a tulin ka hria. Hei, Pa sawichhia chu ngaihdam a ni lo vang a, Fapa sawichhia pawh ngaihdam a ni lo a, Thlarau Thianghlim meuh sawichhia chu ngaihdam a ni lo vang. Pa sawichhia chu ngaihdam a ni ang, Fapa sawichhia chu ngaihdam a ni ang, Thlarau Thianghlim meuh sawichhia erawh chu ngaihdam a ni lo vang a ti ang deuh hian Thlarau Thianghlim sawichhiat hi kan hlau em em a. Chuvang chuan engchin nge thlarau tih pawh hi Kohhran hrang hrang te pawhin han teh dana pawh hi harsa kan ti thinin ka hria a. Chuvang chuan thlarau mite hi duang tawk hian kan ramah hian kan sapatal ta deuh em tih te pawhin ngaihtuahna chuan a awm a ni. Mahse Pathian thu hi han en chiang ila, han zir chiang ila, thlarau thianghlim tak an tih tak mai hi chu a dana dang daih hian a hriat a. Nimahse thlarau hi kawng hrang hrang a awm a, chawng thlarau kawng hrang hrang te chu Tirhkoh Paula'n Timothea nena lehkha a thawn te kan han en hi chuan thawnkhat bungli kan en chuan nimahsela nakin hunah chuan mi thenkhat te chu mi dawthei te vervekna avang leh hruai bona thlarau te leh rauhruai bona thlarau te leh ramhuai te zirtirna thu ngaihsakin rinna chu an la bansan ang Tih thlarau chuan chiang takin a sawi a tih kan hmu a. Hengah te hian hruai bona thlarau han tih te awm ta. Enge hruai bona thlarau chu ni ta ang tih te hi ngaihtuah tham hi awmin ka hria a. Heng hruai bona thlarau te hian kan ram keimahni thlarau mi inti tam tak te pawh hi min rawn ei tan mek a ni em tih hi ngaihtuahna hian kan sen a pawimawh ta a ni. Hmanah Lalte pakhatna bung 22 kan en chuan Israel Lal Ahaba chungchang thu kan hmu a. Israel Lal Ahaba leh Juda Lal Jehoshaphat-a te hi an han awm tlang a, tah chuan Israel Lal Ahaba chuan Ramoth Gilead khi a Israel ram a nia, kan ram a ni reng mai a, nimahsela tung hnunah hian a khitia mi dangin an han luah hi keinina kan neih ve mai tur a ni lo mi, kan han bei tur a ni lo mi tiin Jehoshaphat-a kha a va be rawn ta. Tah chuan Jehoshaphat-a chuan, Nang leh kei chu pumkhat kan ni a, i mite leh ka mite, i sipaite leh kei ka sipaite chu pumkhat an ni alawm, tiin anmahnia bei rawn turin han chulai ram chu han bei turin an han inrawn ta. Tah chuan Jehoshaphat-a chuanin, Lalpa thu i ngaichang ang, an ti a. Chuan Lalpa thu an an ngaichang ta, zawlnei an an khawm ta a. Chawi Israel rama zawlnei chu mi zali lai mai an an khawm ta a. Chawng mi zali te hnenah chuan, Aah, Lal Ahaba chuan Ramoth Gilead khi han bei ila Lalpan ka ka tan min pe dawn em tih hi an rawn ta a. Tah chuan chung zawlnei mi zali te chuan, E, Lal chuan han bei sela chu ram chu Lalpan a pe dawn a ni tih hi an hrilh vek mai a ni. Chutah chuanin Jehoshaphat-a chu a la lungdam thei lo va, chumi hnuah chuan zawlnei Israel ramah hian zawlnei pakhat tal rawn tur a la awm em le tiin an zawt leh ta. Tah chuanin Lal Ahaba chuan, E, a awm zawng an awm ngei mai. Imla fapa Mikaia hi a awm a, nimahse ni chuan ka thatna, ka chungchang thu hi a tha lam reng reng a sawi ngai lo va ni tih hian hrilh a. Chutah chuan Jehoshaphat-a chuan, E, Israel lal chuan chuti chuan ti lul suh se, lal chuan chuti chuan ti suh se, eng pawh ni se chu chu han rawn ve leh reng reng phawt ila an tih chuan Tah chuan an va koh tir ta, Imla fapa Mikaia chuan va koh ta a. Chuan Mikaia chu a lo kal chuan, Lalpa hnena ka dawn ang lo chu in hnenah hian ka sawi dawn lo va ni. Lalpa nunna chhalin ka sawi, Lalpa'n ka hnena a sawi chu a ni, ka han hrilh dawn chu ni, ka han sawi dawn ni tiin an hrilh a. Chutia a sawi hnuah chuan enge ni hnena lo thleng chu le? tiin an han zawt ta. Tah chuan han thawk la, han hlawhtling rawh khai, Lalpa'n Lal kut a pe dawn a ni, an ti a. Nimahsela Lal chuan chu chu a ngaihṭha thei lo a, Thaw tak ngawt lo, ka hnenah Lalpa hminga sawi lo turin vawi engzat nge chhia ka cham tir dawn che, an tih khan. Zawlnei Mikaia chuan, Israel ho zawng zawng te chu vengtu nei lovin tlangah te an darh vek ka hmuh a, Lalpa chuan heng ho hian hotu an nei ta lo va, Mi tin mai mahni in lamah haw thlamuang takin haw theuh mai rawh se a ti a ni an ti ta. Tah chuan Lal Ahaba chuan ka tih reng kha ka chungchang thu hi a tha lam eng mah a ka chungchang thu hi a sawi ngai lo i hnena ka tih tawh kha tiin Jehoshaphat-a hnenah chuan an hrilh a. Mahse Zawlnei Mikaia chuan Chuvangin Lalpa'n thu i ngaithla rawh khai. Lalpa'n, Lalpa chuan Lalṭhutthleng a thu ka hmu a, vana mipui ho zawng zawng a ding lam leh vei lam a ding te nen. Tin, Lalpa'n la Haba hi Ramoth Gilead khua han kal a, ral a thi turin tunge thlem ang a ti a ni, an ti a. Tah chuan pakhatin heti hian a ti a, midangin chutiang bawk chuan a ti a, tichuan thlarau pakhat hi a lo chhuak a, Lalpa, Ba ah ding a, Keiman ka thlem ange, a ti a. Tin, Lalpan a hnenah chuan, Engin maw? a ti a. Tin, ani chuan, Ka va kal anga, a zawl nei ho zawng zawng nguiah zawn thlarau dawt theiah ka va tang dawn a ni. Te chuan a zawl nei ho te chuan chumi chuan beih turin an ti anga tichuan a kal anga chutah chuan ral hma thi dawn a ni tih kha an hrilh ta. Chutah chuan a ni, Lal Ahaba chuan, Zawlnei Mikaia chu a ṭawn tir ta a, a man a, a phuar tir a, tichuan Talin a khung tir a. Ralram aṭanga thlamuang taka ka lo haw leh hma lo chuan, Hei hi ti hian in lo chhuah tur a ni lo va ni, tiin thu pek an pe ta a. Chutah chuan a ni. Lal Ahaba chu Ramoth Gilead a han bei ta kan ti ang e. Ramoth Gilead an bei ta tah chuan a han thi ta a ni. Chawmi a thihna chhan chu engvang nge kan tih chuan hruai bona thlarau. Heta hmuh a zawl nei te hmuh a thlarau dawt thei a zuk tanga kha Lalpa thlarau a kha a ni tlat mai a ni. Engvangin nge Lalpa thlarau a kha kha Lal zawl nei zami zali te hnenah khan thlarau dawt thei a zuk tan kan tih chuan Lal Ahaba kha Lalpa duh loh dan angin a nun tam tak a lo hmang a, Pathian hre lovin Pathian mi a zawl nei ho te a lo that a, a lo ti duh dah a nupui Jezebel avangin thil tha lo leh thil fel lo tam tak a lo ti a, chawngte avang chuan Lalpa Pathiana kha Lal Ahaba laka a thinrim a, tah chuan a thihna turin thlarau dawt theiah a zuk tang ta a ni chu. Thlarau Lalpa hnena mi thlarau kha thlarau dawt theiah a zuk tang ta a ni. Chu chuan i vawinia pawh hian ka ngaihtuah thin a, mi tam tak te Lalpa thu ngaihsak lova, Lalpa duhdan ang thlir lova, Pathian mi, Pathian thuthlung fa, thlarau mite nasa taka sawisel a, nasa taka va beih a, chutiang ang mite an boralna tur atana theihtawp chhuah a, Pathian thu hmanga beih ngat ngat tute hnenah hian hruaibona thlarau hi Lalpa hian a dahin chawmi anmahni thlarau chana chu thlamuang takin an lo kawl ve dawn ni te hian ka hre thin a ni. Chuvang chuan vawinia hian kan ngaihtuah chian a pawimawh tak meuhin ka hria. Tin, kan thlarau chanah hian heng hruaibawhna thlarau te hi ramhuai lak atanga chhuak chauh ni lovin Pathian atang pawn chung chu a lo chhuak ve thei tho mai a, a chhan chu ama mite hruai eng nge ni, ama thlarau mite leh a thutak neitute leh a chanchin tha famkim neitute duh lotute kha chutiang ang mite boralna tur atanah chuan Pathian hian rem a ruat ve a niang tih hi a ruat thei a ni. Tin, chu lo leh chuan thil pakhat kan hriat leh tur atanah chuan Zawlnei Samuela pakhatna bung 16, bung 15 kan en chuan, bung 15 atanga kan en chuan Lal Sawla chungchang thu kan hmu a. Lal Sawla hi Israel lal hmasa ber a ni a, chu lal hmasa bera chuan kan hriat theuh ang hian Israel te chungah ro a rel a. Chutah chuan Lalpa thu kha Samuela hnenah lo thleng a, tah chuan Amalek ho han beih turin a ti a, bung 15 ah hian tah chuan chu Amalek ho han beih chuan ral eng eng anmahni chu han that vek, an lal te an ran te zawng zawng pawh han that vek turin Lalpa Pathiana hian a tir a ni. Chutah chuan Lalsawla chu an kal ta, an thawk chhuak ta. Chutia an thawh chhuahnaah chuan Lalpa, Lalpan a khawngaih a, chakna hnehna a chantir a. Chutah chuan an thawh chhuahna hmunah chuanin Amalek hote chuan an that a tichuan an lal chu a nung chungin a rawn hawn a. Tin chu mai bakah an sebawng te, an beram te, thau tha tha te kha a rawn hawn thla ta a. Chumi a rawn hawn chu Lalpan an hriat chuan a thin a ur ta a ni. Chutah chuan Lalsaw, Lalpa Pathiana chuan Samuela chu an va tir ta a. Tah chuan Samuela chuan chung Lalina a rawn hawn zawng zawng an hriat chuan a lungawi lo em em a. Tah chuan a hnenah chuan Lalpan lal ata a hnawl chungchang thu in hrilh ta a ni. Tin, Samuela chuan Lalpa chuan, Lalpa thuzawm chu a lawm angin halral thil lan te leh inthawina te a lawm em ni? Ngaite inthawina aiin thu awih hi a tha zawk a, beram pathau aiin a thupawm chu a tha zawk a ni. Helna ai en thiam sualna te ai nen a inang a, luhlulna hi milem biakna leh Pathian lem biak tluk a ni. Lalpa thu i duh lo avangin ani pawhin lal atan a duh ta bik lo che ni. An ti ta. Lalpa thu i duh lo vangin ani pawn lal atan a duh ta lo che ni, an ti. A thlang leh kan han chhiar hian Lal Saula chuan Samuela hnenah chuan thil ka lo ti sual ta der mai a ni. Lalpa thupek leh i thu chu ka lo bawh che reng mai a nih hi. Mipuite ka hlava an thu ka lo awih na lamah chu hian Chuti chuan ka sual ngaidam la, Lalpa ka biak theih nan min hawnpui rawh khai tiin an bei ngial a. Nimahse Samuela chuan a duh tawh lo a ni tih kan hria a ni. Chuvang chuan vawinia hian Lal Sawla tluk chhiatna bul bera kha Pathian thu aia Lalpa thu aia Lalpa thu anga kal si khan Lalpa thu aia A mi mipuite thu, a sipaite thu, a sipaiten an an hmuh a ran chawm thau te, a beram chawm thau te an an hmuh a chung ang chu te ti te chu inthawi nan a hlan duhna thinlung khan an nei ta a. Chuta tang chuan Lalpa lung a awi ta lo va, chumi chuan rawn hawn ta an lal a nung chu in rawn hawn bawk a, chuvang chuan Lalpan lal atan a hnawl ta a ni. Chumi hnuah chuan Lal Sawla hnenah chuan thlarau a zuk awm ta, ramhuai thlarau Lalpa Pathiana chuan a zuk tir ta a, chu chuan Lal Sawla chu a tibuai ta a ni tih kan hria a ni. Hei bung 60 te kan han en a, bung 60 chang 14 atanga kan chhiar te, chang 23 thu atanga han chhiar te hian Lal Sawla kawchhunga thlarau luta kha ramhuai thlarau a ni a, chu chu Diabola hmelma Diabolana a tir ni lovin Pathian tirh a ni tih hi kan hmu tlat mai a ni. Chu chu engvang nge kan tih chuan Lalpa thu ang ni lo, Lalpa duh dan ang ni lo, a chanchin tha famkim ang pum ang a ni pawm ve tha duh lova, mahni duh dan leh mahni ngaihdan a vawinia hian Pathian bia a mahni duh dan anga Lalpa rawngbâwl intih a thlarau changsang intih te hnenah hian eng thlarau emaw hruai bohna thlarau hi chu a lo lut ngei a niang tih hi a rin theih. Pathian thutak ni lo, Pathian chhandamna tur atana Lal Isua Kristana a thu pek a, mi tu pawh tui leh thlarau an pian loh chuan Pathian ram an lut thei lovang a tih thu te engah mah ngai lo te. A chhandamna tur atana amahna thu a lo sawi te engah mah ngai lo va. Kei leh Pathian inkar a fel phawt chuan, kei leh chunglam inkar a thianghlim phawt chuan, chu laia ka buai loh phawt chuan tia ngaihṭha tak mai awm te hnenah hian eng thlamuanna emaw hi chu a dah a, chu thlamuanna chu hruai bona thlarau anmahniah hian Lalpa hian a thlen tir a niang a tih te ka ngaihtuah fo ṭhin. Chawng ang chi chuan Pathian thu aiin anmahni thlarau chan hian ngai pawimawh zawk a. Bible-in chuti chuan a ti, Pathian thuah chuan chutiang khatiang chuan a inziak a ni tih lam ai chuan keimah leh Pathian inkar tih kha an tuipui tawh zawk thin a. Pathian thu sawi ai chuan, Pathian thu lam ngaihtuah ai chuan, chu lai chawk chuan Bible-in a ti tih lam ai chuan Lalpan chuti chuan ka hnenah sawi a ni, Lalpan chutiang ang chuan ka hnenah puang a ni tih hi Tunlai kan ram dung leh vangah pawh hian kan tam ta lem em mai. Pathian thu tak lam ngaihtuah lova, Bible thu lam ngaihtuah lova, chu lama ke pen ta chu tam tak kan awm ta ni hian a hriat a ni. Hei kan ramah ah kan thanem ta hle mai. Hmun thenkhatah chuan Kohhran thenkhat te pawh kan han indin a. Tin, hmun thenkhatah chuan mahni ngaihdana a sorkar thil tih dan te pawh va nek a, Kohhran thil tih dan te pawh va nek a, a Pathian thu lam ni lova mahni a Pathian thu lo thleng nia hriatna lamah hian kan kal nasa ta em em hian a hriat a. Chu chu Lalsawla thlarau chan, Pathianina a chhuahsan, Pathian thu, Lalpa thu, zawlnei thu sawi duh lova Ama duh dan anga Pathian biak a tumna kha Lalpa Pathiana hian huain a hnenah chuan thlarau sual a dah ta a, Diabola thlarau, ramhuai thlarau a dah ta a. Chu ramhuai thlarauva chuan chu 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 chuan amah Lal Sawla kha a tibuai ta a ni. Kan hria a ni. Umm. Chulaiah chuan han duh tawk ta ila. Kan duh laiah chu Pathian thu tak va zawm a, Bible-in chuti chuan a ti tih lam aia keimahah chuan chuti chuan a lang a, keimahah chuan chutiang ang chuan a lo kal a, helai thu ah hian keimah leh Lalpa inkar tih tuipuitute hnenah hian thlamuanna, nimahse hruaibona thlarau hian hna a thawk mek ni hian a hriat a ni. Chuvang chuan vawinia hian Thlarau Thianghlim neih rawh u. Tu sual pawhin ngaihdam chuan ngaihdam in a awm ang. Thlarau kan han tihah hian Thlarau na zawng te pawh hi a awm a ni tih te hi hria ila, eng nge Thlarau na zawng kan tih chuan chanchin Johana lehkha thawn pakhatna bungli ah chuan duh tak te u Thlarau na zawng ring suh u. Amaherawh chu Thlarau chu Thlarau te chu Pathian laka mi a ni nge ni lo fiah fiah rawh u. Thuhriltu der tak tak khawvelah an lo chhuah tak avangin he mi ah hian Pathian Thlarau chu in hria ang. Thlarau eng pawh Isua Krista tisa lo chang ti tan lo chu Pathian laka mi a ni lo ti ta a ni. Thlarau eng pawh Isua tan lo chu Pathian laka mi a ni lo ve. Chu chu Krista dodaltu lo kal tur in hriat a kha ni e, tunah pawh khawvelah awm tawh mek a ni a tia hi a ni tlat mai a ni. Chuvang chuan vawinia hian kan thlarau chan te hian tunge a tan a, kan thlarau chan te hian tunge nih tuah nge min hruai luh tih hi kan ngaihtuah pawimawhin ka hria. Chuvang chuan Johana chanchin tha Johana ziak a, Lal Isua Kristan thlarau thianghlim nei rawh u a tihah hian enge ni thlarau thianghlim chu ni ta ang tih hi kan zawn kha ngai ta. Thlarauah hian thlarau dik tak te awm dawn a, thlarau dik lo pawh tam tak awm dawn tih helaiah hian duh tak deuh thlarau na zawng ring suh u. Thlarau eng pawh Pathian laka mi a ni nge ni lo fiah ro a tihah hian thlarau dik tak a awm dawn a, thlarau na zawng te pawh hi a awm dawn a ni tih kha a hriat. Vawiin thlarau na zawng kan chang nge thlarau dik tak kan chang tih te kan ngaihtuah chian a pawimawh khawp mai a. Chanchin tha zawna bung 16 ah chuan Thlarau chungchang thu a rawn sawi ah chuan Lali chuan, Nimahsela, amah thlarau dik tak a lo thlen hunah chuan thutak zawng zawng ah hruai lut ang cheu anga chu chuan bawi a ban dawn cheu a ni tih hi kan hmu a ni. Chanchin tha chuan a bung 16, chang 13 atanga kan chhiar chuan, Chuvang chuan ama phuah chawpin a sawi dawn lo. Thlarau chuan ama phuah chawpin a sawi dawn lo. Chaw thlarau dik tak chu enge ni ang tih kha vawiin hian kan ngaihtuah chian a pawimawh tan. Thlarau ah hian thlarau na zawng awm a, thlarau dik tak a awm dawn a. Chaw thlarau dik tak chu thlarau thianghlim kan han tih lai tak kha a ni dawn ta a ni. Chuvang chuan chu thlarau dik taka chu enge nih dawn kan tih chuan nimahsela amah thlarau dik tak chu a lo thlen hunah chuan thu tak zawng zawng a hruai lut ang chu, thu takah min hruai lut dawn tihna a nih chu. Chu chu a pawimawh ka ti a. Enge nih thu tak chu ni ta ang? Thlarau thu taka min hruai lut tu thlarau kan neih a ngai ta a. Chuti a nih chuan thu taka min hruai lut tu thlarau chu enge nih dawn? Chu thu tak chu enge nih tih kha kan zir leh ngai ta a ni. Lal Isuan thu tak riat tir i khawvela ka lo kal chhan, ka lo pian chhan a ni a tih khan Pontia Pilata chuan amah mantu khan thu tak enge ni tih hi an zawt ta a ni. Enge ni thu tak chu ni ta. Vawinia hian thlarau dik tak kan hriat theih nanah chuan thu tak kha enge ni kan hriat a, chu thu taka min hruai lut tu lo chu thlarau dik tak kha ni dawn lo va ni tih kha kan hriat a tul ta khawp mai. Enge ni thu tak chu ni ta. Chu thu taka chu chanchin tha zawna bung khat kan en chuan heti hian min lo hrilh leh ta a. Johana chuan a tirin thu a awm a, thu chu Pathian nen a awm a, thu chu Pathian a ni tih min hrilh a. Chang sawmpalia chuan ten thu chu tisa lo chang a, kan zingah lo awm ta, Pa fa mal neih ropui angin a ropui zia kan hmu, khawngaih leh thu takin a khat a ti ta a ni. Eng nge ni thu tak chu ni ta? Heta thu tisa lo changa kha, chu thu tisa lo changa chu khawngaih leh thu takin a khat a, chumia chu amah chu a ni ta a nih chu. Chumia chuan chanchin tha zawn a bung 14 ah chuan amah Lal Isua Krista chuan, Keimah hi kawng leh thu tak leh nunna chu ka ni. Tu pawh keimah kal lo chuan tumah Pa hnen an thleng ngai lo a ti. Chuvang chuan Isua Krista hi kawng leh thu tak leh nunna nih chuan thu taka chu tunge ni Isua Krista chu ni tih kan hre ta nih chu. Chuvang chuan thlarau dik tak chu a lo thlen hunah chuan thu taka a hruai lut ang chu a. Chu thu taka min hruai lut tu thlarau a chu enge ni? Isua ah min hruai lut ve em? Vawiin kan thlarau chan hian Isua min hruai lut ve em tih te kan ngaihtuah ngai ni. Chu chu thlarau thianghlim kan tih kha ni dawn ta ni. Chuvang chuan, chaw Isua Krista min hruai luttu ni ve lo, Isua Krista thupek zawmtu ni ve lo, Isua Kristan chuti chuan a sawi kan tih pawh a, engah mah ngai lo tute hian Thlarau Thianghlim kan tih tak hian chang ve theng em aw? tih te hi ka ngaihtuah thin a. Korinth khat bung 12 ah chuan Tirhkoh Paula chuan heti hian min lo hrilh a. Chuvangin tuman Pathian Thlarau a thu sawiin Isua chu an chhe dawng an ni an ti ngai lo. Ten tuman Thlarau Thianghlimah chauh lo chuan Isua chu Lalpa ni an ti thei lo a ni ti ta a ni. Lalpa Isua fakin awm rawh se. Chuan Isua Krista chu Thlarau Thianghlim atang lo chuan Lalpa a ni, amah lo chu Pathian dang reng a reng an awm lo a ni tih hriatna te hi Thlarau Thianghlim atang lo chuan a awm thei tlat lo mai a. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim kan chan loh chuan Isua Krista a nihna famkim, a ni chu a lei leh vana thuneihna zawng zawng neitu a ni a, amah lo chu lal dang reng reng an awm lo a ni tih hriatna te hi Thlarau Thianghlim atang lo chuan a lo fiah tak tak lo. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim kan tih tak mai hi Lal Isuan Thlarau Thianghlim neih rawh u a tia hi amah kha nei turin min duh a ni. Amah kha nei turin min duh. Hla siamtuin Lal Isua ming i puang u lungngai riang vai fate u, thlamuanna peng cheu khawiah pawh puang cheu atiang khan vawiin chu a hming thianghlima chu he kan taksa ah hian pu turin Lalpan min lo duh a. He kan taksa ah hian chu a hminga chu lo tel turin a duh a. Chu Isua Krista chu keimahni Lal ni turin Lalpan min duh a. Kan Lal atana pawm turin min duh a ni. Chuvang chuan vawinia hian aw Zoram dung leh vang hian Thlarau Thianghlim malsawmna an dawn a, Thlarau dik tak an tan an chan tum ni a ka hriat tum hi chuan hmun hrang hranga camping te an nei a, chung camping an han neihna ah te chuan a khawlaia te kawng an han zawh a, chu kawng an rawn zawhna ah chuan kan khawtlanga Isua Krista lal ber rawh se, kan chhungkua Isua Krista lal ber rawh se, A Kohhran hote hian Isua Krista lal ber rawh se tih te kan aupui thin. Amaherawh chuan nihna takah chuan Isua hi lal ber tur atana a kan duh leh kan duh loh chu kan rin danah hian a chiang leh mai a. A lal thutphah lianpui var tak leh a chunga thu khi tunge ni dawn? Lal thutphah lianpui var tak leh a chunga thu chu Isua Krista a ni dawn a. Lal thutphah hi pathum a awm dawn lo va, pahnih a awm dawn lo va, lal thutphah chu pakhat te mai khi a awm dawn a. Chaw lal thutphah lianpui var tak leh chungah chuan Isua Krista hi a thuang a, chumi chu kan chunga roreltu a ni dawn a, chaw chu lei leh vana thuneihna neitu, khawvel leh chhunga thilawm zawng zawngte dina siamtu Lalpa Pathian a kha a ni tih hi vawiin ni ah hian Thlarau Thianghlim dik tak, Thlarau dik tak chuan min hriattir a tum a ni tih hi. Kan hriat atan a pawimawhin ka hria. Chu Isua Krista ah chuan he Thlarau Thianghlim hi chuan min hruai luh ngei ngei hi a tum a ni tlat mai ni. Chu Thlarau Thianghlim chuan keimahni a bawi min ban tur a ni. Galatia mite nena tirhkoh Paulan lehkha thawnah chuan, Bawi ni lo turin Krista chuan min chhuah tir a ti ta reng a. Chuvang chuan bawi ni lo tura min chhuah tirtu hi Isua Krista a ni a, chumi chu thutak a ni a, chumi thutakah chuan keimah i kawng leh thutak leh nunna chu ka ni a ti a, chumi ah chu vawinia hian Pathianah kan nei a, chumi chu kan chhan damtu a ni tih hi kan hriat a, chumi chu a lo kal leh tura chu a ni, amah lo chu a dang reng reng an awm lo a ni tih hi vawinia hian he Thlarau Thianghlim dik Tak hi chuan min hriattir a tum. Thlarau Thianghlimna min hriattir a tum ei ei ni tlat mai. Chuvang chuan vawinia hian Thlarau dik tak changtute chuan Isua Krista hi Pathianah an pawm ang a, amahah chuan Pathian famkimna tinreng chu taksa neiin a awm a ni tih te hi Thlarau Thianghlim atang chauh lo chuan an hmu fiah thei ngai lo ni. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim atang chauh lo chuan Isua hi Lalpa a ni an ti thei ngai lo. Nimahse amah Lal Isua Krista chuan kei Lalpa leh zirtirtu tiin Chanchin Tha zawn a bung 13 ah chuan min lo kawh hmuh a ni. Chuvang chuan Lalpa leh zirtirtu awmchhun chu Isua Krista a ni. Chu Isua Krista chu kan Pathian neih chhun a ni a, amah lo chu a dang reng reng hian awm lo va, amah lo chu lal dang reng reng an awm lo. Leilung leh ngahchhan te phumtu, a ni leh thla leh arsi te dintu, a Mosia chuan a chanchin a lo ziak a, Genesis bung khat kan en chuan ni leh thla leh arsi te zawng zawng siama leilung leh chhunga thil awm zawng zawng te siama khawvel leh chhunga thil awm zawng zawng te siamtu Pathian a kha a lo sawi a. Chu Pathiana chuan mihring a siam a, chu mihring bawhchhia chu Novam hun laiin tui letin a hrem a. Chu mihring lo kal chho zel a chu Abraham atangin an ko chhuak a, tichuan Abraham atangin Isaka, Jakoba, Israel hnam, Jakoba fa, Israel hnam sawm leh hnam hnih te, Aigupta ramah sala an tang, chumi te chu hetah Kanaan ramah Lalpan a hruai lut leh thlalerah kum engemaw chen kum 40 dawn lai men vak vai. Chung ang chu Mosian a chanchin a lo ziak. Amah Lal Isua Krista chuan chu Mosia an lo rin thin, a hun laia Israel fatena an lo rin thin, Juda mitena an lo rin thin a kha Mosia a ni a. Chu Mosia chu in rin chuan kei pawh min ring ve tur asin. Mosia chuan keimah chanchin asin a ziak ni a ti ang khan Mosia chuan Isua chanchin a lo ziak thin a. Heta Isua Krista thu kha A chanchin kha Mosia hian a lo ziak daih mai kha lo nia. Chumi ah chu Israel faten an hre lo. Mahse, Lal Isua chuan, Abrahama kha kan i hmu tur a ni a, ani a hmu ta ngei reng a, a lawm em em a ni tih hi a lo sawi bawk. Chuvang chuan Isua Krista hi Abrahama awm hma awm tawh kha a ni a, Israel fate pian hma awm tawh kha a ni a. Nimahse Mosian a chanchin a lo ziak a, a chanchin tha zawn a bung 24 ah chuan amah Lal Isua thi a phum a maw thaw leh hnuah khan Mosia danah te zawlnei lehkhabu ah te fakna hlabu ah te ka chanchin an ziak apiang a lo thlen tur zia innena ka awm lai ka hrilh thin cheu a kha a ti a, tiang deuhin khang khan Isua Krista chanchin an lo sawi a ni. Chung Mosia lehkhabu ah te, fakna hlabu ah te, zawlnei lehkhabu ah te Isua Krista chanchin an lo ziak a chu enge ni ta ang le tih hi zuk chhui ta ila. Thlarau Thianghlim atang lo chuan chungte chu hriat fiah rual a ni lo. Nimahse Thlarau atang chuan a fiah em em lo i si a ni. Chutah chuan Mosia lehkhabu ah chuan Mosia lehkhabu chu Genesis atanga Deuteronomy maw? Chuan zawlnei lehkhabu kan han tih te chu zawlnei Isaia atanga zawlnei Malakia. Chutiang ang chuan fakna hlabu kan han tih te pawh Psalm kan han tih chho te ta la tlan khawm khang ang lai zawng zawng te kha fakna hlabu tih te ni. Chungah chuan Isua Krista chanchin an lo ziak a, chung ang zawng zawnga chu Lal Isua Krista hian tawi te mai hian an Hmer khawm ta, tawi te hian an la khawm ta a. Chutia a lak khawm dana chu a mak ka ti. Chung lehkhabu hrang hrang lehkhabu tam tak, thuthlung lui lehkhabu kan han tih ho ah khan Lal Isua Krista chanchin an ziak dana chu Isua hian heti hian a ti. Hetiang in ziak a ni. Krista chuan hriawm a tuar anga, ni thum nin mithi zing ata tho leh anga, amah hmingin simna thu leh sual ngaihna thiamna thu Jerusalem khua tanin hnam tin hnenah an hril ang tiin an ti a. E. Mosia lehkhabu te, Fakna hlabu te, Zawlnei lehkhabu zawng zawng te Lal Isua Kristan an khaikhawm ta a. Chawmi a khaikhawmnaah chuan hetiangin ziak a ni, Krista chuan hriawm a tuar anga ni thum nin mithi zing ata tho leh ang. Amah mingin simna thu leh sual ngaihna thiamna, sual ngaihdamna thu Jerusalem khua tanin hnam tin hnenah an hril dawn a ni tih hi Thawthlawng lui lehkhabu khang kan han sawi tak hote khaikhawmna kha a ni ta a ni chu. Chaw chaw vawiin ni ah hian Thlarau Thianghlim atang chauh loh chuan chu chu hmuh fiah theih a ni lo. Nimahse Thlarau Thianghlim atanga an hmuh fiah theihna tur atan an hnenah chuan Thlarau a hriat fiah theihna, Thlarau a hmuh fiah theihna Lalpan a pe tlat. Chawngtiang mite chuan an lo hriat fiah ta Jerusalem atangin chu chanchin tha chu an hril darh ta a ni tih laia kha zanin ah hian Thlarau Thiang, vawiin ni ah hian Thlarau Thianghlim neitutena an hmuh chu a ni ta a ni. Chuvang chuan vawinia hian ngaithlatu duh tak han ngaihtuah chiang teh. Mosia lehkhabu te, Fakna hlabu te, Zawlnei lehkhabu te hi a pumpuia i pawm a nih chuan, a pumpuia ziaka a thuruk inthupah chuan Krista chuan hriawm a tuar dawn, mithi zinga ta tho leh ang, amah mingin simna thu leh sual ngaihdamna Jerusalem khua tanin hnam tin nen an hril dawn a ni tih hi Khang lehkhabu ah khan a lo chuang a nih chu. Khang lehkhabu ah khan a lo inziak a nih chu. Chu chu Lal Isuan a rawn khai ang a ni. Lal Isuan khang kha a rawn khai khawm ta a nih chu. Tawi tein khalai thu kha a rawn khai khawm ta. Chuvang chuan vawinia hian kan rin danah te, kan awm dan te, kan nih phungah te hian Chawng Isua Krista thu te chu ka zawmtu te kan ni em? Chawng Isua Krista thu chu a neitu te kan ni em tih hi Kan in enfiah fo thin atan a pawimawhin ka hria. Nikin nia rorelna nia hian thiam kan channa tur leh thiam loh kan channa tur a hi keimahni ngaihdan leh keimahni duhdan lam hi a ni tawh dawn lova, chaw nikin nia thiam kan channa tur atanah chuan Lal Isua Krista hian ti hian min ti a, chanchin tha zawhna bung 12 ah chuan, Bung 12, chang 47 li riat li kua thla kan en chuan nikin ni ah chuan ke in thiam lo ka chan tir tawh lo vang cheu, thiam lo chan tir tu tur cheu ka ni lo va, thiam lo chan tir tu tur cheu chu pakhat chiah awm. In hnena ka thusawi kha kha khan nikin ni ah chuan thiam lo a chan tir ang cheu tin. Chuvang chuan rorelna ni a nikin ni ah hian thiam kan channa tur leh thiam loh kan channa tur hi Isua Kristan kan hnenah thusawi a kha ni tawh dawn a. Heta thu lo dawh tawh hmang khan vawinia hian rorel sakin kan awm dawn a. Chumi ni ah chuan Lalpa, i hmingin thu te kan sawi in i hmingin ramhuai te kan nawt chhuak a, i hmingin damlo tam tak te kan ti dam thin an ti lo vang em ni? An la Nimahse Lal Isua'n, Nang ni thil sual ti tu ka hre ngai lo va che u, ka hnen ata kal bo ro tin an ni chu ka la hrilh ang, a ti a te hi. Ringtu tha in ti, ramhuai te pawh nawt chhuak thei, damlo te pawh ti dam thei, rawngbawlna kawngah pawh nasa taka ke pen a, Lalpa thu lo tlang au pui thin tu te kha a ni a. Nimahsela chutiang ang mite hnenah chuan Lal Isua chuan, Nang ni thil sual ti teh u, ka hre ngai lo va chu. Ka hnen ata kal bo rawh tin ani chu ka la hrilh ang, a tina chhan a kha enge niang tih te ka ngaihtuah vang vang thin a. Chutiang ang mite hnena chutiang a Lalpana a tina chhan tura chu an sualna te khua awm leh an bawhchhiatna te ngaihdam a awm chuan enga thawl e. Tia Rome bungli a thu a, a lo sawi ang khan an bawhchhiatna te ngaihdam a awm leh an sual te khua awm chuan eng a thawl e, Lalpan khawlohna nia a rual lo te chuan eng a thawl e tih vawinia hian kan sual te ngaihdam a kan ni em, kan bawhchhiatna te khuh sakin kan awm em tih te hi kan ngaihtuah a ngai. Khawvel miten min ngaihdamna leh khawvel mitena min hliah khuhna lam ni lovin Lalpa hian min hliah khuh sakin Lalpan min ngaidam em, Lalpa ngaihdamna hi kan chang em tih hi kan en a pawimawh tak meuh meuhin ka hria. Sual ngaihdam lo te chuan chu Jerusalem ah chuan chan an nei dawn lo a ni tih Zawlnei lehkhabu a kan hmuh ang khan a sual ngaihdam lo te chuan Lalpa nenah hian chan an neih dawn si lo vangin vawinia hian Lalpa nena chan kan neih theihna tur atanah chuan sual ngaihdam kan nih a ngai a. Sual ngaihdam ni lo chung hian thilmak a ti thei a, rawng a bawl thei a, ramhuai a hnawh chhuah thei a, dam lo a ti dam thei a, nimahsela Lalpa hnen an thleng dawn lo tih kha Chanchin Tha Mathaia bung sarih kan en khan chang 21 kan en khan. A chiang em em mai a. Chuvang chuan Lalpa nen kan thlen theihna tur atanah chuan nang leh kei a nu pum chhunga kan awm lai atanga khawlohna din sual a pai lo ni tawh, kan pianthlak phat atanga mi sual ni tawhah hian ngaihdamna kan mamawh a, kan tihsualna Pa, kan Pathian Lal Isua Krista ngaihdamna kan chan loh chuan thil tisualtu kan ni reng ang a. Keimahni ah hian tha in lo inhria in, keimahni ah hian lo lawm ve fo thin mah ila, hruaibona thlarau te hian min lo chelh ve thin ang a. Tichuan Lalpa hriatna reng reng nei lo hian Lalpa nihna dik tak hre lo hian kan lo hmang tangkai ve hle ang tih te hlauhawmin ka hria a. Chuvang chuan vawiin thlarau thianghlim kan neih hi a tul a, chu thlarau thianghlim chuan thutakah min hruai lut ang a. Chu thutak chuan Bawi min bansak dawn. Bawi min bansaktu tur chu Isua Krista a ni. Thutak chu Isua Krista a ni. Keimah kawng leh thutak leh nunna chu ka ni a ti avangin chumi Isua Krista nihna dik tak, Isua lo chu lal dang reng reng an awm lo, Isua lo chu Pathian dang reng reng an awm lo va ni tih hriatna Isua tanna tak taka hian i thlarau dik tak chu ni tih Johana lehkha tawn pakhat a bung li kan hmuh ah khan kan hriat kha. Chuvang chuan chu thlarau dik tak chang thei tur chuan vawiin nia hian in buatsaih ila, chu Pathian thu chu eng ang nge ni tih hi Bible ziak hmangin zir ila, keimah thlarau min hruai dan, keimah thlarau lo lan dan tih ringawt mai kan kalpui chuan Tunlaiah hmun thenkhatah chutianga thlarau min hruai dan tih a, thlarauin chuti chuan a ti tih a, mahni leh mahni inhruai bo ta a, chutiang ang chuan Paul te hial din ta te pawh kan hmuh kan hriat hi. Chuvang chuan Bible-in chuti chuan a ti em? Pathian thuin chuti chuan a ti em? Pathian lehkha thuah chutiang chuan a awm em? tih hi vawiin nia hian kan zir fo thin hi a pawimawh tak meuh meuh a. Pathian thuah chutiang chuan a inziak em? Ti lampang ai mah a, keimahni duh dan leh keimahni ngaih dan leh keimahni nia kan hriat dan anga thlarau kan channa hi chuan Pathian ram min thlen dawn lo a ni. Pathian ram kan thlen theihna tur atanah chuan Thlarau Thianghlim kan neih hi a ngai a, chu Thlarau Thianghlim chu Isua Krista min hruai luttu, Isua Krista thupek tlawm taka zawm tura va inpekna ram hi a ni tih hi vawiin hian kan hriat atan pawimawhin kan hria a, khangte kha kan sawi ve duh a ni. Thu kan ti rik te Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen.